Vawiin ni sarih ka hriat sual loh chuan Saipum mah kan awm a tunah hian kan unau Manipur atanga meitei leh tlang mite buaina avanga rawn tlan lut te chu mite awmna tur hnatlang Saipum khawtlangin an nei a. Chumi an hnatlang an thingpui man tur tlem te kan zuk pe a chu chu a video in kan rawn ti lang anga tawi te a ni a milo thlir sak anga kan tih thei ang tawk Zion ministry in kan rawn ti lang ve zuai zuai dawn a ni. Hei hi. Hei hi yma vice a ni a hei Saipum khawtlang ral tlan te buaipuiin mahni hna pawh thawk thei lovin an hun leh ni an hmang nasa em em a ni hei a hmun leh hma te pawh kan rawn ti lang dawn a ni Zaiawm ministry rawngbawlna Pathian ina Lalnu Esther-i hmanga a dina chuan. An thingpui inna tur tiin thil pek tangka sum leh pai tam pe thei lo mahse a nei ang tawk tawk a hlan dawn a ni Pu Muanga hnenah hian umm Pu Muanga kan lawm e chuan hei hnatlang an an khawngaih thlak awm em em a ni nisa pawh an sawi thei lo a mahni nawmsakna lampang chu a ngaihtuah thei tawh lo a ni hi a insak hi. A nasa em em a ni khu ti laiah pawh khuan a lang thei lo a hei ti hian hei ah zing atangin an buai em em ringawt mai a ni khawtlang buaiin an buai tak tak tawh a ni hei raltlan te awm a tur ngei tuahin hei ti hian hmun hrang hrangah khi ti laiah pawh khian ki sak a ni bawk a ni hei khawtlang nu leh pa te ah. Buaina men lovin an buai a ni. An hun leh ni heti reng reng hian an hmang ta a ni. Tikhan hei khu te pawh khu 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 te pawh khu Khu ti lai lang chang chang te pawh hun ni vek a ni. Khutah pawh mi tam tak an thawk bawk a ni. Ti hian hmun hrang hrangah a ni sem darh a, ti hian ah nu ho in nu ho leh pa ho pawh a thih tawh loh. Mau te an chik a ti hian upa hei kan pi leh kan pu te rual tak tak pawh hian a buai em em a ni. Ka tawi te khan pan leh lawk nge hei tui ni se motor in. Chawi reng bawk a hei ti hian an buai em em ringawt mai a ni khu ta khu khu tikhuan khu khawlai pawh khuan mi thahnem tawk takin hna an thawk bawk a ni khawtlang buaina buai hi an tawp mai a ni umm chuvangin kan Zoram hi hei a thar a aw hei tunah motor te te a tlan bawk a ni hei kan Zoram hi raltlan te tlan luhna hmun ah a chang ta rim rim pawh hian ngaihtuahna tam tak mi a siam sak bawk a ni aw le khati zawng kha ka rawn tih lan theih tawk chu ni se thirtu ten uluk taka min lo en chak turin mipui te ka rawn ngen a ni e kan lawm e. Tuhin sing an thaw mai ka hnatlang a ni a heng kha hi ai unau hai hung tlan hai umna ding an bawl a ni hnatlang. Ni lai kam hin hi an bawl zing a. Thinghai khawm hi hnatlang an ni khi khi. Chuan khi khi kan in hah a nu kan pi ber a nih khi.